khawng lung run bungriat na atangin tong nama a kut tiak hlim ang mai an ti thin ang tak tak hian khawng lung khaw chap char kut tiak chu an tiak chiang kher mai a hma a in zathum zet kha in somsari ren ron chauh an ni tamaya mihring la chu an thawl ta hle le ngala tin an lo wa sa te an tlan san zo awangin a hnai hnai le a kang tha a piang kha an pom tamaya tun hma a an khodai vel vok kong tum bel tak tak te pawh kha a thing thep thup to a an kot chhuah te pawh kha an chen bel zo to mang lova zolbu ka tlangwal riak te pawh chu zan sanghar tak mial po in a ron la thei mayang pi hlo om khawp hian an tlemin an thola thla en zan pawh hian no pangpon to tur an om to mang lo an pon to chang te pawh hian ral an in soi thaya an trin don lama hian an tlan chhele hap thina no pang chum chiap zual te phei chuan an kot kai atangin an nu te an au chul thin ani chu wang chuan zan te chu are hian are ngoi ngoi maya ramriak po an tluk to mang lo si sip sham le khau chher sham taknial po hian khwa chu a khok rum rum thei to a kholai ti hnok tham tur ran po an nei to mang lo chalate nu fa khan veng lai lalmual bula mi in ruak an lu a an nu fa chau an ni awangin an thol hle a tin lo po lam hnaya mi wa sa kang thadeu sei ni mun zet tur hi an neya bu po ato thale a anu kha atar to ba ka khohar nen a han foma a chaklo sot hle a in lama e rong lo bol chau mai te po a har sat ti to a chu wang chuan an nu fa chawa om chu alo har sata a ti chuan ani fanu tu hakwai rual ti ve thei mai to tur hi anom puya a hming chu singai ani a ma se ngai te ti in an ko bera ngai te chuan ngai te I chu azon azang hle a chalanu po chu a ol thei via ba chu wang chuan chalanu chu alo thavele ta shet sheta chu ti ni hlo lo phei se chuan an vuak na hliam nen taksa chaklo nen fa te ngai nen a form si a cho a e thei lova mutmu a to thei bok si lova chu wang chuan chak chhuah lok ngai na a om meu lovani a chang phei chuan chala rei ka dam pui to lawang che inau te la chu an thi le dam po kan thri si lova ke ni nu fa hian hlim ni mel kan mu to lawang ati thina chala chuan ril ruwa alo suang to ve thin dan che chuni ma se anu chu a thei to pin a han tong thlamuan thina kanu lungai mata che mi po tumong beng khup thum mu te in andama inga nge I thi mai bi kang ni tin kanau te po an thilawang an lo la chuak le mayang lungai reng reng su ati ve thina an thlo ma chu a olina thafe rewa an khwa ro rowa chuan a pache pol an ni bik to lova tun ma te khan chu tiang din hun chu lo tong to ni se a in ti hle thin awa fe chang te hian mal ngoi ngoi na in sia a kho chaklam hi a thlir cham chi boka thangi te hi khoilai tak hruai ang motia angai to ding atalangin a hlo thlo te po hi a lo hra chang thin lova lo ka thlo ti hramia lo hian a hma te hi a lo hlen chhole duak thina aril ro chuan thangi zon chhuak kha atum rana tu ma hne na ero chuan a soi du lo hlimna dang nei hek lo nula dang rim ai chuan thangi nu te in a len kha a kho har nem tu ber ani a thangi nu hne na phei chuan an lo in hmel du thu te po kha a soi beka ani po chuan mak pa ang mai na nga ya angai na ve em ma man an ina alen tuma ro chema tum la ya thangi nun mak pa a ka huale ati fiam te kha an soi chuaka an kho har na pia lama an chen ve chang te po a om thei hial thin ni khat chu chala fe tur chuan kot chua khwa a han hoi vela furlai ani na a ninga lai khwa a chhia zon to awangin kho han thale chu athiang kher maya ruam tin mai chu tiau chhum war hian abo khatmup hloma han en thuak phei chuan kal theina mai om hian alanga khwa athian em awang chuan tlang te chu hnai kwar hian a hriata tiau rala len tlang dung te po chu fia zet hian alang theya chala chu alunga leng hle maya o king len tlanga te khian kai chho pui takang mo ti in kho chaklam chu athlir vong vonga thangi kha nungdama ala omaring tlata chu wangin atir te a aril ro lian ber ma se a soi chuangam thin lo chu anu hne na soi chuang nge atum ta a zanri ai lai chuan kanu thangi zong turin ka han kal ngot mai te ang ati taroi maya anu chuan thangi ngot hi emuni
thangi ngot hi emo ingai to le a omna po isha si lova engtin nge izonang ati a chala chuan shelove ma se be nge seirun dung antia lom lo cham le lo cham kho chak lama khian ka hanwak chhongot mayanga kan van nei chuan ka han tong fu mial mai thei asin ati a anu chuan iwan nei hle zongin le ton po itong fu mial ma na ma se heti ang fur kho chhnuaya ram chin shat leilo ram palai leng ral ram le ngal kal tura han ar ko chuangot mai chu dikin ke zong ka she theilo ral kut le sakut chu soilo luitilian le sabere ka khuang kai tak ngial po a hlo oma furlai zongin thingtang tla le lunglum fashan po hi van duai mang khong ani vek maya chu wangin kal lo theilo nia in hriat po in phawang khotheng thota ilangai tua jok don nia ati a chala chuan nakina nidanga ti hi zong ti lovin a om du khopania lo ngai reng maro phawang po lo thleng se iphal le chuang top lawang ati a anu chuan chala chuti em tura chuan min da mata che areng reng thuwa me che pakhat mai chu i hu phur hle emni me chia ma in thingphur khat le pasal pakhat na mu zo lo thu wa om su an lo tinga ya kan tong tu hriat suwa hei rual ban lo le pachhalu tuk po kan ni to bik lova keini nu fatum tok te chu an bo to bil longe alo ti thina iril ru iso son theingang lo emni ati a chala chuan kanu i thu soi chu adik mut mai mi ti hanzil na tur hi chu kan hre theu thina mani tumalum tura hian da chin ve fo turania in nulat tlangwa lai te po kha don ve chin la tong nama a du lo ne na khuang choi ai chuan du tak ne na kum thum ba sha lai zon po anuam zok te po an lo ti ve mek pok hi lungdum lo zat pom ai chuan len tul mai po ka thlang zo ka sin ati ta thlot maya akum lamin del ve viau to ma se nu te bula chu tiang tong kam han pak chwa chu za thlak ati in a in thiam lo ang reng hle a ma se a soi roi mai lo chuan anu chuan hre thiam thei donin a hre si lova a soi ta thlot mai ani anu chuan chala inu hi ka tar to hle si a inau te pahni anom to lo ma ti a nang le zel ina hate khwa min pan bo san te chuan le lunglengin ka thinge don ani chu tu le fa te mel mu hlan ka nga hel te lu nen nang la chuan wana arasilo ila tum ta deuh si a du le kal ta che le ke chu ka omin ka lo om mayanga kani tur la ni atita a atong dana athina urviaw ani ti a hriat hle a chala chu angoi wanga anu thu soi chu dik ati boxi a ti chuan anu tongkam le chosa chuan akang dai ta a athil tum chu a thul tari a ni chuaka tale thin chuan fawang ol len pum danga an nga fak ber thin chu aron her chwa pui vele ta a khwa po a tui hul tan to a chala chuan aril ru athangi zon atum kha ala thul hlen chuan lo awangin anu hne na chuan thangi lam tura kal dil atum le ta a khuang choi thlahle nga zan chu a eng nuam hle a chala chu a han hoi vela an khong lung khowang la ya thangi te ina alen ve zau thin lai te kha ang ai em a thangi te in le an kut kai te chu angai diak anani si a chu wangin waleng ta se thangi po khan an do thlenga khan la alo kai dil lawang mo nai lo mai thangi ozong om lawang khulaya no pangpon to te chu an ma ni tok te chuan tuma dangai lovin hlim em in an in len thula a then an in tira mei kaya tlem an ral muan te ushet to awang chuan no pang phei chuan hman lai a om ti an hre reng lova nakina an langai vele em don ti na chang po hre hek lo lim em in an nui bok loma chala chuan an nun hlui zong kha chui kira thangi tel lova thi ni han nga ngot chu ni theingangin a hrilova a han tho huaya tuna chuan kong dang a om talove kazong chuak mulang thangi hinung damin to lo ma se a tharau po az om du tukalom chala min chan ro ti a ka tharau po lo aw lom tu khamo ka zon chwa lowang mipa ka ni lovem ni naktuk ni chuak chuan thangi zong tura chuak lo chuan min chhuat nan to su se atita a ti chuan atu khwa alo war chuan anu hne na hei le kanu khwa po atui hulta a olen lai ani boka thangi lam tur chuan ka hankal tange nangpo nangma ro rawa inulat lai takani a ikho har hne matan hei ngai te a om boka eile bar thua in ngai tu om chuang lo bok lowanga arei bera jansari ba ka thang lowang
thangi kher han tong fu lo ma ila kanau te po ka han hu fu mial mai the sin ati a anu chuan mutmo nar mo bera inei si ale ikalpo ani ang chu nial po a nial fit thak zo ini si lova mase local ta la an hruaina lampo i hre si lova khoi ikung nge mo izo ngutang le ati a chala chuan i e kanu manni lok khan lai thwa matet nau te rol pakhat so pu ma tangin alo honga chu chuan kong chu min hrit nial nuala tin thangi chu than tlang an thlen pui nge ni awmin a soi boka ati a anu chuan tak tak mo chu tiang si iwa soi har ve chu chaltluang ite omna po a hre lo mo ati a chala chuan anni omna chu a hre lo ani awme ati a anu chuan nakina pa zo tur zunia mule ati le trala chala chuan zo chu ka zo talom kot chua kha chuan an liam pui tlang nge ya ma se an pen pui tak na lai po zu hre ha ulwa ati a anu chuan zukni taka ma se ke zong ram palai lenga i han sapawa ngot mai tur chu ral ram mikol sakol zinga zum le hriam mai po ni lo thalle feikar tak mewa i han mal tlat tur ka han ngai tu hian ngai ngam har ka ti ani thil tha kan ngai tu lai po hian a chathei ang ber hi kan don ve fo anga ya pong basangam ngot mai hi adik lavania chu wangin lo hole tur om lovin i han wak hlum mai theya keila chu heti hi kani a ka chan tur chu don ngam po ani long ma se itum tat si a i han kal po ani ang chu atita a anun arim ti puita ka wang chuan chala chu alom ema kanu rei ka thang lawang zan sari emo ka han wa a ka hlo cham chuan ka lo kir le mayang hei silai ka neya mikol sakol laka po sual kadai palte ani lo phot chuan ka inveng man ve em chuan ka ringa chu wangin min ngai tu reng reng suang che ati a anu chuan ani le phim khur takin han kal ta la phim khura zong lu tu ka thei ngai lo tu ma hanral en lola tu ma in anral en bik lawang che silai zong nei ma la an chelek lu tuk ngai lo hei bu fai zan sari riak le sarep sang thum ka phone hi zan sari bak zong han thang ho song che inau te po chu i han zong hal don nia chhumte imol kha ati a azan riak fai tur chu asiam saka artui min sa pahni le chu a phone sak boka chu ei kham ve le aliam hal mai tur chuan an in phuat cha ta a ti chuan chu ei kham ve le chuan chala chuan silaya puwa a in ak chuak ta a athil eng to ber le aril ru alian ber zan tammut alo mu lo pha to ti tura chuak ani awang chuan a phei che azang thau maya atan chuan mit mim lak ang huai ni in arin kot chua chuan mi then khat chuan chala khwalam hla zin tur ang zia zanga an lo ti a ma se ani chuan a soi du lem lova nui chungin a pel tamaya kot chua atanga aliam don lai tak chuan bong pui hi irliak ti chungin chala kong zo tur lam pan chuan a thlok chho tanal nal maya chu chuan chala ngai chu ati thale a ama ero chu a han chua me chuan kaldan tur le than tlang po thei ma ber dan tur chu angai tu chuak hlei thei manglova ma se kho chak lam pan chuan akal tangota azan hni na chuan triau kama ariak lut mana tuizol chua daidul triau lui an kan thin nalai takani a tin khuwa atui hulma awangin chu daidul po chu har salo taka kai mai thei alo ni nge a nima sela ral le lam chu poiram ani to don awangin triau kama chuan a in ngai to hle a engpo ani se so pum ban thleng photila chuta tang chuan than tlang chu ru chho ila chuta ka mu lo chuan chu bak chu son to lo mai ila atiril ruta a triawa tang chuan bung khwa chu a chhun pela akal zela so pum da ya chuan kho chak lama apenga khwa angak thim ta a nula le tlangwal khoilo kal ho te chu an ron in chom ho thia an ron nui ho hom homa chala chuan an khong lung wangla ya thangite ne na an in chom hon velai tekha angai to chuaka alunga le hle a nakin dewa chuan lu sei mei che patni salni om tak hian rit thi kul hian vai mim char an ron phura an ti chu chala chuan a hria theia wangin azu awa an ne chu an phuzok maya tuma dang local an om lo awangin chala chuan azu po thla a sal in ni elo a han ti a an ni chuan ni e tu nge ini an ti a ani chuan engdanga chang lo chuan he khwa hian khonglung khosal an om ve em a han ti a an ni chuan ome ma se a then chu an nu le paten an ron tlan chuak to ani ome
chen ero chu thlan tlanga an om ati a chala chuan ani le thlan tlanga chuan nula hlei tling tok ngote chiam lo abiang veilama khuwa wang chin che om baksam kir deuh a om le om lo in shelo mo ati a anni chuan kan hre chia lo ma se kan hriat ve chu thangi antia moni thang hniangi anti jok emoni chu a ome anti a thangi kha thang hniangi anti ve thin renga a mela that dewa wang khan aman tu ho khan a hming kha lam chik taka an nei awangin an lo hria ani ome thangi hming an han lam rik chuan chala chu a phuzok maya a thin phu chu sudup dup hian a hria a chu thangi chu than tlanga chuan om nge in hria mo than tlanga chuan om nge in hria mo ati a om nge chuan an soi kha an ti a pakhat jok chuan ka hrele take thangi chu a om nge mai an pasal tha san nona an tia moni telova khan a fe ve thinin ka hria ati a chala chuan engtin nge i hriat thei atile a nu chuan le so pum ram lam ep zawa lo an neya kan omna te lo nen kortes sat thla in an inri a voi khat chu tui kan choi lain nula pakhat nen an ron choi ve tlatani ati a chala chuan chu i hre chiang mewa mo lom tak chunga ring hlel do si hian han zota ani chuan khonglung thangi ania zong an ti nge khamole ati a chala chu alom hle a lom lu ta wang chuan a ring hlel ruma chala chuan kati khotlai ta em mai che u in tlai lu tukange kal to u ama ero chu dai bula hian ka ria kanga naktu ka arukin in lo chu min hril thiangem ati a anni chuan tunlai chu kan fe ngai lova ma se hria ta har lo he mi kong hi zo zel la kong thlang lama min zau deuh tak iwa hmu anga chu ta tang chuan fing hni vel ikal le chuan veilama peng bel tak alo om mayang chu izo ngaranga thloma top ber korkama mi kha ani mai ra le lam chu thangi umna te lo chu ani ati a chala chuan ani le kal to ro u kalome mangtha u chu mi an lo kal le ngal kalokal hi sei reng sang chu ati a kong chaklama chuan a per kai san ta a chakde u hleka pu ka chuan ria patum ta a tharrang chu a hmor a min tran to a pi tangal em awangin thangi te kha pit vengin thlo malama an chota tu khat chu khwa anom me ulo awangin thangi chu ama chavin an fe tira khwa adwai dewa wang chuan pit po chu an ngal te chiam lova chu wang chuan thlam tlai tlana chuan a thu a ra le lam chu a thira alunga leng em maya aril ru chuan du thu asam neu renga mana amumang ama lam tura chala local amu te kha anga itwa chhuaka o mana kamumang te tak kha o tak han ni mai te sela ati a aril rumang ang lutuk chu a han huile pap thina khowar vele chala kha an kong hril na lama khan akal tanal nala an soi ang che khan min chu awathlenga akal zela veilama peng om chu azo a thoma to ber chu awathlenga a han hoi vela tuma fe amulova ra le lama lo waw hrul che rop kara chuan awak chhote thema thlam zona han thlen chuan mi anom nge om lo ti in a en thlama sate te a nakin dewa chuan thlam atang chuan me che pakhat hi alo chhuaka a han hoi vela a aw dara mawa ben thek an siam chu a han podridan dana alut le ta a chala chuan chu an ngei mai a engtia ti tur nge ni ang o atiril ru a thola ya chuan bu hungkara awak phe ta thema thlama tanga hlapak lova chuan mim hung phena athuta a asilai nen chuan a in ring rana ralan ni po che ngal mai thei turin a in puat cha a ngoi renga rei fe a thut nu chuan thlam chhunga meichia kha thlam nam thla ka alo thu chuak le a akor hak chu a chle to a asam te chu a hreu bim bem maya ral khata tanga en phei chuan pitare mo ti mai tur hi ani a chutia chalan a thliruk reng lai chuan chu meichia chu heti hian azai ta a min langai mo min la hoi ve mo kalung di khan min la hoi ve mo ti in azai han sha zet chuan chala chuan thangi ani nge yang ti aring ta a ama zong tura lu chhum ban chhum huwa ma thok ani awangin le kha le chen in mu to lo nungdama in mu le po abe sei to lo a mu fu ta ka wang chuan han in sum khotlai le theini in a in shilova thlama chuan midang po om ve te reng ma se thangi hon lova ho chu atum chuan don lo awangin chala ani ngei ti han in shat tir chu thaberin aringa
tichuan thangi zai chu heti hian a han chhawn ve ta a kalangai che kala hoi ve che karon zong che mi tukram lova arin lo taka zairi a hriat tak awang chuan thangi chu a phuzok maya ram huai emaw thla emaw ani aringa lo phu a hlau hle a angai na shelo chuan a hui he ho a chala alo kal tak tak aring si lova chala tharau ani lo vek po in zel angin a umemoni in a inringa amu hilani le a harani po a in shelova phok tak chung chuan a hoi kwala mi in an fiam te ani aringa abeng cheri emoni don chu o te a han ti le ri thula chuti lai tak chuan tlangwal pakhat silai pu ama pana local chu a hmuta a chala ani ngei ti po a hringala chala chuan aron pan phei fata thangi chuan thlam luka aron pel man thel ti chuan chala chu alo thleng ta a thangi chuan chala ati a chala chu alo pom chawi maya chala chuan thlam chhunga midang an om le om lo a hriat lo awangin a chang do lova chala engtin nge ilo kal thei ati a thlam chhunga chuan an lut ta a